ole tuntuma kan zir tur hi nature and scope of economics ani a economics chu enge ani a engchin chiange economics chu na huam ti kan zir don ani ama a kan sei to angin economics ni na phung chu economist pathum tenaron define ton angkha kha kan sei vek to a economics chu mishing nung chang chan chin zirna kan resource ne tlem te kan du na tambok si in kara engtin ye kan manang daizai takin engtin ye kan manang kan thil nei te ti chungchang zirna ani mai a chu a definition a khian chu a soi tu mani a ti chuan a nature a chuan economics chu enge ani kan ti chuanin economics is a science ti hi masebera ron oma hi lo enanga science chu kan share a science subject a reng chuan thil ani tur ang thlap systematic takin hi achan enge chu chuan enge angongang ti te chu tiang chan chin zirna chu science chu ani ti tamaila toy zongin chu tiang ang chi chu economics po hi science subject ani kan ti theina chan chu economics a chuan thil chan thil tam tak kan lo zira engwange chu thil chu aroma enginge angong le ang ti te kha khatia ang chi zirna khatam tak kan nei tawani chuwa chuan economics is science subject ani te kha kan pom dan ani a chuan science chu lo ni ta se eng science nge niang positive science nge normative science ti kha om le ta a positive science reng chu thil ani na anga zirna hi positive science ani entinan tui chan chin kan lo zir ta science a chuan kha positive science chuan thil ni na azir nang hi ni ta economics a po entinan production te kan lo zir amop lo nei dan te kan lo zir ta agriculture te kha ani na angin kan lo zir ta kha positive science ani chuan normative science ai ro chuan thil ni dan tur phung enge malak zel dan tur ngai angchi ang reng zir na hi normative science ani chuan chu lo nei dan te kan lo zir ta lo kan nei chuanin production atam le tam lo kha kan lo zir te la a lo tlem chuan engtinia kan ti ang production chu engtinia kan ti pungang chu eng thil ti ngai omang chi measures lak ngai ang chi te khate ang chi zir na ang chi reng kha normative science an tia chuwa chuan economics po hi normative economics ani tel thei pokani chuwa chuan economics is a positive science as well as a normative science kan ti thei ta ni khatiang khanin science ani na po khan apani khian positive le normative ani kop ti na ni ti chuanin adot le a chuanin economics is an art subject kha kan ti le thei ta art subject chu kan sheta vek ta he chuwa chuan economics hi art subject ani boka science subject ani boka ni ti kha himi point a khichain lo chin chha me yanga chuan adot le a chuanin economics a chuan enge a cover engchin hinge kanjir kan ti chuan economics hi hlom ni in lian takina in thena chu micro economics le macro economics ani ta ni micro kan ti re chuanin as enge ni ate se noi mo enge ni achan som a unit te ang chi kha khang khani ta chuwa chuan private firm chanchin te individual chanchin household chanchin te khatiang te chanchin kan zir neu na kha micro economics ani bek ta ni ti chuan macro economics a chuan macro a chuan a huap zawa a huam zaw awangin rampum huap angte rampum huap national income kan ti ang chi te khang te kha kan zir ta a huap kha zaw bek ta ni chuwa chuan micro le macro kha chu ain an lo na lai chu an huam zaw zonga khan lo ni ta ni o ti khanin nature and scope of economics chu khami a definition economics ni na le a nature science nge ni a arts chuan positive economics nge ni normative economics mo positive science nge normative science khami khani le ta chuan chunga chuan a scope a chuanin nge ni micro economics le macro hi kan zira ni ti kha tiang khian in lo enanga hi material en khian in tuna karon soita angkha lo vonna lo sha thiamin tum don ya khat song khani se zawai lo ngai thatu zong chunga lom thu ka se